Sibai ule hei tun chu ma hian mizo chu me zinga tui tak mai bikanga changa siam tungrung siam dan lo tarlan ka tung dona tungrung hi thil tui tak ani rwal hian ariman ata wangi mi chen khatero chuanin e harsa kan ti fo china tun chu ma hian Vawksa katila Vawksa hi adu lo tan chuanin atel lo thei thowa Vawksa tel lo po hian atui em tho ani mitti ni na kan siam thei ania aman wa te po mizo te na kan nei theu angchi muol sam tak tak te ania tunchuma karon siam dan ang hian in lo siam ve anga a siam dan a sang te po in shefo to in karinga amai ro chu tunchuma hian ki ma bi ki na ka siam dan karon tar langa tui de vin in lo siam ve cheu don nya chochi kan kang huyanga thirbel sa a tel angai lova ti hian kan kang huyanga minute somvel meina lutuk lova ti hian kan urdon ani an lo hui hnuwa chuan kan da dayanga grindera ti hian kan her somanga reideu hlek grindera her hian a hui a chuak du bi katia ke chuanin reideu hlek ka her china adum hlap thlengin hetiang hian ka her china ni chumi hnuwa purun sen hi kan chan somanga sin lutuk lovin heti hian kan chananga asin lutuk chuanin asomvek dona somvek lo turin heti hian sin lutuk lo hian kan chan som dona ni purun sente kan chan som hnuwa hian tel kan chuang hui anga salutuk lovin kan chuan hnuwa purun sente hi kan thak anga heti hian kan ur cheranga kan kangzor phot don ani purun sente hi heti hian an lo zor nam hnuwa hian apol tur tangte kan pol le thung dona purun var hersom hi fiantinga kapola chumi hnuwa chuan so thing hersom fiantili kapol le a heti hian an hui tui em don ani hemi pathum hi an hui tui em a tungrung ti tui tu an ni chumi hnuwa chuan bekang hei hi phone khat phone lian lutuk lo kan sha thiam dan tur chuan cheng som ni man phun hi ka mangani ka mang tam lutuk lova arim hi anatok viawin ka sha a heti hian kan cher nuwa Vawksa hersom hi gram zani kapola hei ai tlem po hi in tu chuan in pol thia tin hersom kher lo po in a chan som po in a pol thia amai ro chu chan som hian a thau te hi aron lang tu a se sok te hi a har sat thina wangin angam om thin lova chu wangin ka hersom ani chan som lovin chumi hnuwa kan chuang cheranga marcha sen dip athak angchi kha fian te thum kapola adu thak deuh hlek chuan hei ai tampo hi apol thei ani hei hian arung te tlemin atir aron tinala tin atituya ati thak tui em bok ani chumi hnuwa chuan chi kan polanga chi hi fian te ni kapola adu al deuh hlek chuan hei ai tampo hi apol thei thowa kan siam dana zir khan kan siam tam dana zirin kan chipol hi chu kan siam rem thei ani ti hian kan chuang cheranga me na lutuk lova chuan char tur ania minute somvel hnuwa chuan heti hian an lo kanga an kang deuh hlek hnuwa hian chochi herdip te kha ti hian kapola chochi hi no khat kapolani chochi herdip no khat kapol hnuwa hian hetiang hian alo umta a chumi hnuwa chuan tui chuan so sa hi ml za kapola tian kan chuang le cheranga kan du ang to ka aso hnuwa reilu tuk lova chuan kan e thei to ani ti hian choi khom ni khwa te tungrung hi eitel hi atui bi ke mem thina choi khoma te hian chuwang chuanin in lo siam thiam ve ngei kha ka du pui em chowa
Vawksa hi in du kher lo poina tel lo thei thawani tui dawin in lo siam don nia Yan nim lo veng do na ni ari mandalu tuga sumang chuan in ran nung lo lo ka ro ui rimngi a tinga ingri ya tinga oi nei tungrung ka sia ba chu chu lo oi buai ka ta chu ari man na tu ba bo na chagi nam oh kana chu lo te hei khat chale lo do